Honda hi khawvela scooter siam chhuak tu lian leh changtlung ber leh hralh chhuah hnem ber a ni a. Fuel injector leh idling stop feature te a awm avang hian petrol a heh lo zual hle a, a engine tlo zia lantir nan kum ruk warranty pek hial a ni. Degree 55 a scooter a awmin engine hi a thi nghal a, tluk palhin a engine a thi nghal dawn tihna a ni. PGM 5 ah kum 35 zet experience an nei tawh a ni. Scooter tlo, changkang, nalh leh petrol heh lo nei duh nih chuan Zote Honda i pan dawn nia. Min duh tawh lo mah la. Keiman ka la duh che alawm Min hmangaih tawh lo mah la Keiman ka la hmangaih che alawm. I u nun hi khawngaih maw len leh tak le? Ka hre bik lo ve a, zing len leh dawk dawk tawh anih kha, tawm thei reng reng lo mai. A ninawm ngawt mai, hnathawh te hi tum ve lo maw ni dawn ni? Ka pa, Aulal nuna te hi hau ve thin rawh, zu in ten ching a nia, hmanzanah pawh Ulalmuana nen an zu ruiin buaina an siam a nia. Buaina an siam e a, i u thichhian nunin maw? Aw, inkhawm banin a ni leh nghal a, zahthlak lutuk. I ute pahnih buaina siam chu hlauh awm awm lo mang e a. Hlauh awm lo ve, mahse an tawng thei lo. Mi in va tih ven tum apiangin an lo an khum hrep zel bawk sia, tuman an ṭhelh ngam lo, zahthlak te tein. A va zia lo mai mai thin e aw. Zia lo zia lo, hau nasa hle ang che. Ka chhungte u chuan leh uai tawh em? Kei pumpui khuar em em a ka vah ve lai hian nangni in pumpui khat peithawl tumin in rilru lo siam leh mek tawh lo maw? Fate ril tram ngai thei lo mi in nih hi. I chhe zawt zawt lutuk zingkar atangin leng dawk dawk reng a, hnathawh te i tum lo ni? Vawi kan leave hna kan thawk dawn bawk liu. English maw? Udin's Diarrhea Day ania hna kan thawk thei lo kan chawl. Enge chu chu vai puja maw? Ni lo ni lo Udin ah a kua tha lova hna rawn kal thei lo a hna kan thawk thei lo Udin's Diarrhea Day Udin a kua tha lo ni. Chuti chuan sawi mai ta che. Udin a kua tha lo tih nghal tlawng ngai te chuan khatia sap tawnga han phuah hmasak vel te kha a mawi ve lawm. Tunlaiah kan tawnga awm reng sap tawnga han phuah vela eng dei dei emaw han hman te hi changkang ve hrim hrim a, kan tawng tih hmasawn aia sap tawng tih hmasawn buaipui sap tawng hman nasat hi a changkang zawk i chhing thei chhinga. Tul lo thei lutuk. Pa, scooty lei ve ang u. Eng atan? Scooty te eng atan nge an tih ngai? Scooty chu chawhmeh a inhmang dawn a mi? Nge scooty chuan tui khai dawn a mi? Scooty chu eng atan nge an hman thin i hre lo a mi? A tul lo thei lutuk sum hman ralna mai mai, i ziah leh kuhva man te kha khawl la, lei rawh. Nang pawh ziah leh kuhva i ti lova, i scooty lei bik a mi? Pawisa puk mi til tuk tuk si a ni lo a mi? A khalh pawh i khalh thiam reng reng a mi? Tunge scooty khalh thiam sa in piang ngai? Note rawn piang hlim hi, ui kan note rawn piang hlim hi a hmel hral tuk bawih te hi scooty rawn khalh thiam sa thlap leh nghal an ti ngai mi? Mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo, mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo. I thiam ve chuang lo vang a. Rilru ṭhing thei em mai a. The Wright Brothers te khan thaw thei nan siam dawn khan kan khalh thiam chuang lo vang tiin lo siam lo che. Vawiini ah hian Chungthang Vansang ah khian thlawkin an leng vuah vuah dawn ni. Rilru ṭhing deuh deuh, ngaihtuahna mawl mang deuh deuh i pu ṭhin chu. Yes! Lenchir char dawt sawi leh dawn a ekin a thlak, dawt sawi sawi khan mit chhut teh a le zak che che mang chu ei Lalmuan a muan thei ni chu ka va sawm nghal teh ang. Chaw ta ei ve phawt ila. Ui chaw ei lam pawh lang tawh lo duh ber neih dawn hi chuan e ka liam phawt mai nge Lalhlu pai. Ṭul lo thei e, a aia mamawh kan ngah lutuk angin apiang tihsak zel pawh ṭul lo. A khalh thiam ve tak tak chuang lo ang, tikhan va ti ve mai mai rawh se. Lalmuan! Muante! Muan hmeltha! Muan vul! Vul chuk pa! Lalmuan muan vul muan eng thei! Lalmuan! Oi, chu mihring chu du nei leh tan maw? Rawn lut mai mai teh! Chimi rice! Oi, ma muan ve ngei tia. I nge duh kha tia ti ti lo kha rawn sawi mai ta che. I nge ngal tun tun thin a che a, khatin i hmel tha lutuk kha ka lam hawi hian rawn chhawng var lo teh. I nga ti nge? Nga ti nge nghawng te kha tikhan i awm bur bur. Ka nu in exer lak nan min hmang alawm. Ui i nu ringgun daih exer lak nan a hmang che maw? Ringgun daih ti ziah suh keimah ka tawrh phah ziah. Enge i duh? Pawisa ka nei lo, kei pawh hei meizial ka inzial hlawh char char hi. Pawisa lam chu ni lul lo te, pawisa chu e, mi hausa chu ka ni ka ti lo, mahse la sum hi chu e, ka mang ang lo. Eng lo ka nia e Muante. Enge? I maw eng lo ka nia i hria em? Ka thian tha ber i ni tiraw? I scooty in scooty kha ka lo zir. Enga? Eng nge? Awii. I nge kha tia i awm vak vak en teh maw? I scooty in scooty kha ka lo zir a ngaihhria em? Ka thiam hunah ka pain min lei ve dawn. Scooty ka neih hunah chuan i duh duh na i hmang dawn nia, duh chuan lei verh nan te i hmang anga, duh chuan thingkung lawn nan te, chakai khawrh nan te, football khelh nan te i hmang anga, electric ban pui lawm nan te i hmang anga, thil chhe zawm nan te i hmang dawn nia. I scooty in khalh zir ang. Chutiang atan scooty in hmang ngai a mi? Aw, an hman ngai loh vang tak chuan alawm i duh duh na i hmang thei. I ta ang che in i en dawn tihna a nih chu. Chuanin chhiahhlawh ang che in i en dawn nia ka scooty thar chunga thekhatin in hmet vak vak zawh. Scooty khalh zir chu. Scooty khalh zir chu. Aya! Ka phal teuh lo mai. Eheu eheu! Nang Lalmuana, Michael Lalmuana, Muan kawng bawva, Muan chhan chhuah ngaia, Muan hmai seka, a kar a ring la her leh nghal khan ka tan hian i phal lo vang maw? Pawisa i neih lovin tuke pe thin che? Ka nu in a. A ni reng ang chu, i nu nia pe tur che lawm. A nih leh mi in an chhaih nawm nah chuan tunge chhan thin che? Keimah ka ni lawm ni? Ni lawm lo. Eheu, ka tan hian i phal lo va maw? Khawnge lu la hnam kan ni lawm ni? Ni lawm lo. Lu lak tur ka va duh ve le. Aw kei chuan ka phal tho va, ka nu hi buaithlak alawm. Enge buaithlak? Ha? Ha? Enge buaithlak? Keimah chuan phal tho ve a, ka nu hi hlau lo mi? Han thi hmel hem ve teh e, kan nasat lo dan tur zia chu. Lalmuan shut up, mipa kan ni lawm ni? Ni lawm lo a. Engvangin nge maw kan han tih hmel hem teh lul ang le, a hma aiin a lin i hawn leh dawn nia. Awi a nih chuan petrol te rawn tum lai duh tawk in zir dawn lo awm a. Khawi i hmel thatna hian zual lam a pan. Lalnun, ding nghal rawh u! Savdhan, pichhe mu! Khawngaih kal in tum. Lalnuna hi Lalnuna hi school A khi nuling mu van lai. Khawi khawi khawi. Nangni kha ding lo u. Khawiah nge kal in tum a? Scooty ah mi kan rel dawn in scooty ah. Chu lo lutuk, ngatai nge petrol te kha in ken? Kan ai dawn. A ni lo. Petrol hian Lalmuana nghawngna kan malis dawn. Dawn sawi suh u, eng nge tih dawn sawi chiang lo. Lalnuna hian i scooty zir a tum a, petrol pawh in tum vek dawn a, i warranty pawh a tum dawn a nu. Kan scooty in khalh zir a tum a maw? Nu ring ti palh. Zuk zir rawh u. In rawn ti rang a nih chuan maw mitin an thil tih ang zel a pek tur. Ka lawmman ka hnenah a awm. Tlan ang! Lalnun! Lalnun min lo nghak! Au vak vak zel su in ti pa ve rawh. Kei chu thlahrang ngaiin ka nu ka hlauh zawk alawm. Ngaihtuah rawi hre em? Lai huan chahbi vuang kha nangman ti vek ang che. Chuan lai hian hmet nung anga lai hi tlanna helai hi a behind the scene enna i hnungah tute nge awm i en ang. Chuan hei hi thutna tur zawk chuan hei hi i vuan tel tho vang a brake hma lam i tan ang ti chhin rawh le. Ui chu zawng chu maw van har rawh engti ka lo khalh thiam thei lo zawk ka lo khalh thiam lo thei zawk ka ka inti a. Min rawn pui ve ta zel ang maw? Ui ka nu chhia, ui scooty chhia em, ui nang chu engtin pawh mah la pui lo, ui chhia em. Che lo, che lo. Min nawm lutuk. Min lo nawr tei vek chu. Mi mah mit nak lai. Ui Lalnun kha lam a ni lo, thut a chi thutna ah khan kha lam a ni lo. A hnung atang lo zirtir tawng che, nunnawm lutuk. Inti huai sen ang che, mipa rilru dik tak thinlung kha pu ang che. Sawina khala chu nge huai thei ang kha. Nge ka hnung ka beng bul atang rawn au vak vak. Hawi ka nu chuan min lip dawn a nih hi, khawnge ka chapal. Aw te leh ruak in i awm teuh teuh anga an nei lo, mi beng bula au vak vak mai, mi scooty khalh lai beng bulah an au vak vak ngai mi. I hmel chhia min rawn kawm tawh suh a. Ui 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 nang kha ka kawm peih tiu lo che. I la tum dik hlei nen. Tawi si, dulkiar si, samkil si, ngar vang si, tawng thei si. Nangmah vang ka nuring in min hauh vek dawn hi. Min chhang tawh suh. Hawi petrol kha ka chhiak chhuak leh vek dawn. Min rawn be tawh suh. Hawi, haw nal nal rawh. I scooty kha chhia nih kha chhia. Ka thiam loh vang pawh a ni lo. Kawm tawh dawn lo che. Rawn tawng tawh suh, min rawn chhang tawh suh, kan inlam hawi pawn rawn hung tawh suh sem. Min la chhang ngam ka ti, ka hnek dawn che man le. Ka tan hi ka duh lam lam ka hawi tir ang. Nang hei tawi tawi nen a. Ka duh leh ka tawi ang. Ngati nge i hmai chu? Ngati nge ni vak sei tih ka ruah dona nih hi ka ruah dona. I scooty khalh chu i thiam thei em? Thiam thei reuh lo ni maw? I scooty khalh chu i thiam thei em? Pa scooty chu lei leh lo mai ang u, scooty hi ka hua a, lungleng kur tei lai ila ka zuar zawk mai ang. I septic tank khatah harsatna i tawk thin a nih chuan stool dish solution hi lo hmang chhin ta che. A khurpuiah lei luh kher a ngai lova, commode ah lei luh mai tur a ni. Darkar thum hnuah rimchhia a ti reh nghal a, thla hnih chhungin ek a ei ral ang a, kum hnih chhungin a thar lam a ei ral thei bawk. Han hmang chhin ve teh le. Stool dish solution hre chiang duh leh lei duh tan phone 9862239822 leh. 7005 226 119 ah te zawhfiah theih reng a ni e.